lấy với chú huấn lắm mà con phê nuông khóc mà sẽ trâu tên mình bùm rồi và cần tham là khu chúng vàn là nè bằng khó về là nè chuột lệ nổi chi là nè chú vàng hẳn chỗ nó vấp ngày nào là lâu vợ chuan hay gắn lâu hi mai muốn tu ra nè tu nó còn nó lại bor về thì mai gần chi ngã chúng bôi gắn tục mũ mà lâu veng lai hiền mai gắn tu ta chuan gắn mai tu kha thì hiền chúng gắn tục lâu lai rồi là bọn nó jam phắc ra phắc mấy đòn này gắn tu mà ngà thấy này chuan vok vul naman rua tu vok cho tu te ni nga tin amai an kan si kha a sal thei don boka tiang vel hisab chuan ma kan han la chho ve nia zau lua lawa an thir kol ve thuak do na ni lalpan mal som chero se lalpan mal som chero se lan kan tu leng thuk tak le ngai lowa tian pali panga panuk pasari borvel anda don ni tian ran charanga khai mayan te chu tollo tiat ngan mom thot to mai don ni pu muak te chung pan kor nin ei lum thak ani tu yan yong nan kan tu leng lalpan mal som chero se thom ka khajeu mai voin chu ngai vel khi ram hi pil ri lang ringa elam han tlan ri sat ka hrele to den riu mai bek thata ka mu si lo camera lang si te hi lo omanga ang kan tu leng hi chu pahni chau ani tiên a lei tha hen kan han vur zau ta ti khan amal som big mai ni tha big a chung lang lei tha kha ama mo le a pum pui chak na ber khan ta ni thing tlang hi chu an nuam ani ti hian thlai chi kan han chi nga anon trâu te hian nun hi ti hlim maya ma ni tu na lai nge mai ron trâu hi chu kan fa te po hi ma ni tu nge hi chun lu ni mà ni tụ nghề thì hiện nun hiện thì lim thủy nè thì hiện cả phải hiện sủi giam thế cái hàng chơi dốc thủy nè thì khán cần lom về mấy nè tắm takin thiếu đâu bụi tạc em tị lại mai chi cái hàng tụ lặt mày thế căn lồm này chỉnh tộc em mai thế hiện anh còn trâu ôi anh còn trâu to này hi và hàn lồm ốm tặc cái hàn tì lìa trên người tắm tặc xem ăn mấy khi vô mấy thủy nữa nè hay là hi concrete ban khur lại nè nè ốm tặc lâu khur cú mày hay hi anh ấy ốm gì nè ta ăn cần tị chuan sanghal basha lại na ani sanghal hian basha hian lo lai thuk thei khop ma ama kani
kan kho pasal thana kina ka ron kom do na chumi soidan phei chuan an ke hmalam sangal ke hmalam pahnih hi mihringin tuthul kan hmang ang ai hian a hriam zawk an hmang thiam zawk titlat mai an pahnih a ke hmalam pahnih hian thir tiang thatak ang mai hian an chhun mi maya kha an kapkar an hai luta an kelam hianin rang tak hian an phi chuak data de chuan hei helai po hi sangal chu phum do ni la a phum thei hle an lai thei khop mai amakani helai mi phei chu a lian le zu la hei tiang lai tur hian patling hianin an bei ve fe chu ngai a chunga din hian ke ni ang pasang lam deuh po hei kan pil ti tui der mai nia turu khop mai sangal thil ti sangal basakhur laina ani turu hle mai hei heng lai ve nok rupa lo in van en kol thalo ve to point ti mai thaya helai chu kan huan chung sir kan wa mai mun tura kan ti deu nia then po ngai lu tuk lo tura kan ngai wang te ani ve boka ting vel chu nia khu lama khuan so thing ilo faran te po te ma zong chu kan hanin vui liam ve boka la hian mi lo room thai tu om ve tlat maya voin kan na thok khela han ru lo oma an mutlang ve hrim hrimila a thain ka ringe hi rul tur thami nei ania a ming chu rul tu ha kan tiang chi kha nia alien tha khop ma engamani dol chu nei ni alu po he lok lal maya rul tur nei than nia ai tiang hi chu khoi mai lo tur ania ai adum hian aka ve thegani hi amei mor hi asen lam deuh boka ing bulkara lo bi ruwa ting hi ne lo turani rul van kai kan ti le hlai hring kan tiang chi ne kha nei ang lowa rul mi hring ta na lo om an nia heng hi mi hring te hian nel reng lo tu ne kut phe chun khoi lo hrim turani a hnuai lam hi a eng deuh pat an tối hẳn maya an lu te hi lok lal mai an lo om em à ding hi mi hring thi na thlen thei khop rul tur nei ania ti chuan tun lai khosik le hrileng mek hian rul sa hi dam doi tan a tha hle ni nan soya an jong chur maya rul sa kan mamo tin mi tam takin thuan chua chu wang chun hei po hi dam doi tana lak mai hi a rem lo na em omin ka hrelo chu wang chuan mi hring tan an tangkai theina ni te poina lang ani a kol ve khop maya ma to ka hei lo ling mol ro
rule kan zir chiang ve em a a chan chin tlang pui chu YouTube lama te po mu tu rom to kha du tok phot mai o hi eng ma hliam nei lo thapa nga ya ni a nel sual hi lo oma chu wangin a chuk phak lo om phot thi a hi mani du tok tlang ani le o ti khan lim takin ni lo om do nia ong thra phot le hi engele an tram chi ni an trama po tram kor lian chi tram kor lian chi nia ka the do na aron trawanga tui don lut tuk pathian jar kan dama karon muk bang hei hi achi mana kan thlir ho kha ni a karon tianga ani mo in lo tianga nia ka tinga kan thenga hei the hian the tlur turan lo tam du em a si per seu turani an the lo ma ti hian ten vai vel mai la chua mi lo tur e khai a ri that kho pa kan ti chu lo har chang ve theya ti hian a tharau hi the mai tur ni a tian lấy rol deuh an tram the na te phei chuanin lo har hi asiam vata tho le vaka ngai lak sen lo hian klem hi huma vai vel mai tur te hian mo atok chiat hin ani te hian an ti vel mai a te hian kina chuan hei po kan ti to mai do na khan an tram chi the dan tutorial ni chu a tharau hi kan vai chuak ta te hian hela hi ka fang ma tu lo trawa ala risel lo khop mai ni sarum lu tukin anuaya ma se hei ro te an sura ro sur te hian an chom tha anga ron ra anga kan damani chuan kan eidon niom takani voin chu kho nom lo rio maya so lampang so thrin om state laman nia chuan helai hi ke ni ve thung kan nia ko lai monga khonin bek te thlam kan tiang chi kha kan rel ve a chuan khu lai hun mei che pakhat bung ka hun mu pha gem o thing bula ma tein lo ti nge ka pata thap to ni ko aman ka pe to a chuan voin chu hei ni le thak point na kan thok don lova khu among khu kong pui PMG Soy Road ania ti hian thing kan la du ni point kan lum thanga kong thleng mai dona so thing lam kan chau ni point kong thleng thamai dona ni kong thlang nei hi kangwar lai chun anuama thileng kim chho zong phur ngai loin chuk zong an phura kong chang nei hi aseng lamai ro hi chun nuam jok thunga kangwara hian chho zong rin thlai chi kan phur luta chu tiang vel chu nia thave ve vek mai chuan khati zong kha ni mai lo mo le e taka kan huan chunga hian san lo chena sakhop maya eng sa nge kan ti chuan saza le sakhi abikin an chena khop maya a hnuin mu ve du kherem du khermo kala mulo kan en tir don cheunia saza nu atamalom
le hei hi saza nu pakhat chu lo lang takal mai hei in mu thiam o chuk zonga kalania ala ni mera hnia ka tang hian chuan hei hela he pen thalia hei chuk zonga kal ti hriat nan chuan a hnia khi a tola chho zonga kal chu hnia ka tol ngai lo tlang puya ti chuan hela hian hei awa pher nung maya nu chui hlei thei pom lovin hela hian a in hera aron let le so lai kal tlang son tum deuh that thata ma se adu le lowa aril ro tha ka he da hman rin her phei ta he ta hian chuan hi hela hi ta hian a pheia he hnia ka om hi he ta hian lai te poi he chiang khopa hnia khi ti chuan thing hi zon kan ta ni thing hi zon kan ta hela hi hei awarap ta khu ti chuan he da hun khu ta hun engril ru puin nge chuk ka hrelawa sakhi le saza te hian hetiang kangwar thlo lai vap al vel te hi an liak du thina hnim pe tur om lo ma se hetiang kang vap al vel hi an liaka 20 mema manai pasal tha te poinan lo chan thin kha ani lai triak hi in thret heyam hei hengte an tram ani hi an tram triak tir ani hi lai hian an tram a triak tha khop mai hei chuan hei hi enge lai lo wa se se thi to ek ani ome han tok lekilan ezoi mai nin ek khan tur an ven na ve ni hei ma ni tu nge hi chu a hlu ni kan ti to kha vai mim ania mim pui tu yang chu ron vu yanga ke maya te poi khongai thak hle mai he ma se tu na chun tu in turan nei to a ron dam kho chuak e bang chu mo hei eng thlai chi nge le riat zong te ni em hei ka tu le do na ka khenga chung hana mu lo om do na hei hi behliang ani behliang mun hun anti kha behliang ani behliang kan khenga kan tuang khe hin ol sam ko ba kan hu manga alowin khe vek mang o kan hu mang magic hi tlem hi ka thiam ve mo ti khan ole tuna he tui hi lo thum ro se kha magic ka thiam ve ka ti khamo khatiang ve kha ania a thum ko tang khong a kor kha om tak inti mai theya zandar sari le minute som ni pathuma in lukham noi theu khain lo en don ne kan lo tu tawng so ta son thlam om do na behliang chu thlam atanga hlavak lawa tu turani a chan chu choi kan siam mol to e behliang so pala lokte tiang chi kha ngai tan mo 1 2 3 pathumino 1 2 and 3 1 2 3 patni mun ni patni tia cho nó đỉnh tiêu chứ ta bán tiền liền ấy chú ăn xong nó chỗ lệch to này gan đạp vẹt to mày à rồi trâu chuột cái turin đủ sắc na sang der cả là ole voi na tan chu kan đủ tok phot anga
các channel mi lo thlir sak thin tu te chunga ka lom em mà lom thu kan hril ma sa cheu ni chu chuan vok cholak te kan langai do na chu wang chu kan bang anga kan ho do ni tuna chu ka chol dewa chiat te kan han tok chowa chu mai pa ka boina neu neu te kan han nei a tun lai hri an ti mai khosik luak i lo fa hran te chung ko te min han lu chil ve dewa mar chu kan ziom chho to ani thian zara chuan meu thlir sak ze turin ka ngen chewa hei kan hma lok a hian rulam khua a hian kan film chan tur comedy lampang inzia siak ka buat sei do na ta chuan film mu nom tak tak nui zat thlang le min ti hlim thei chi sang kan ron chang chho do na ni ru lampa ho trong kam thiam le thu thiam tak tak te an ron ziak do na chung te chu kan chang chho wanga mu nom hle do na ni chuan mi lo la subscribe lo ni chuan mi lo subscribe anga like le comment te po mi no pe ve don nia chuan in hlimanga in lo manga in lo nuyanga he channel han chi sang ka da pathian thu soi thlengin fiam thu chi sang nen tin sport lam thleng te po in a om veka kan kha lo zong lor ula in du in mil le nangma ni na in du zong kha chu om deuh veka chung te chu ni a milo en sak ve theu zel turin ka som cheu ka ngen cheu ni e lo me choi tui u me zir